ka thil ton mak ziak tu ro sang a khiang te driver ni chuan zan lama ma nia khohla tak tak tlan tumte atam lo theilova mitam takin an soi hran le thil mak tak an ton fo na hun bi khi chu a om nge ni po in alang chuti rualin mi ten an soi hran hun po ni lem lo midangin thil mak an ton ve na hun po ni lova thil mak tak tong le ram huain ati buai tak te po soi tur an om ve fo thin keipo in chutia chuan sang ni pasari kum khan ka tong ve tlat maya ka thil ton na mun chu midangin an soi hran le thil mak an ton na mun po ani chuang lo ma se min zui tu wa omin min ti buai tlat thungani sang ni pasari kum khan aizola taxi ka khal thina mi taxi khal mai ma ni ila thabia hlo min pek lo wangin thranem ngai na viau thin ni khata cheng zanga ka thelu thina petrol man tu le keima hlo ve tur tlan chu angai thina wangin ka tang thei hle zinga ma taka ka thowa choya ka hozok bak chu zandar ko nulama in ka thleng le chau thin kholla dewa min mang duan ompo in ka kal zela tum khat chu mei thalai holvel hian ka ti thin dan pa ngai ni leng in ka service le a khuwa alumin thlanna turawang em mai le ngal stena ka din lai chuan taxi manan ngai changa min mang ve fo tu ka customer pakhat hian min ron phona kan chan chuan ser chi pa an chung te dam lo thlan ngai thu te he minute lai la a ho ngal an du thu te chu aron soya atlai deuh to na in thranem ka ngai box si nen ka kal thei tur thu ka hrila ti chuan kan in biak na po kan ti top zui ngal ser chip kal tur chuan ka in buat sai zui ngala ka passenger tur te hi kulikon lama oman ni a keila dor pui lama ka oma wangin traffic jam na sa nen ka thleng phei thei lok lo mizo fet petrol pama petrol te kala koi pa bok nen kulikon ka thlen phei me chuan tlai lam dar li ari thuak to a ka passenger tur te in ka thlen phei chuan an han in siama aizola tanga kan chhuwa chuan darli le achan ve ari to ani Walbeng road lama kan tlana kan tlan tluang angreng viawa ma se dam lo phur ka ni awangin kan tlan chak lu tuk theilo ahma a chuan an fanu na tlei rol tak mai thu a adam lo ber chu apa ni in cancer ni in an soi ahnunga anupui na thut puya kasira thu chu atong du re phian awangin a kho har thlak lem lo mau buang dam diai kan thlen don atang chuan khuwa aron dur na sata hle a ruwa thim pui kan ti ang mai hian aron thim khupa khopui ri dur durin thli a thovuk vuk bok thing tlu emo leimin velin min dangang ti ka hlauril ru hle mai tluang takin kan tlan zela thiak kan thlena tangin ruwa asur tana chu mazing na sa in khuwa athim mup mai bok nen tlan chak thei po ani lo kan tol hret sumsui kan thlen ma deuh phei chuan athim lutuk ruwa sur na sabok si le chhum jing na sabok si awangin kong sira reivak lo kan din pha nge ani mui fang le sial suk in kar kan tlan lain ruwa sur na salutuk po aron han ve ta dewa then zol peng kan thlen khan dar engzat nge en na chang ka lo hrelowa khuwa chu athim hle to ti ka ria matlei pel nuwa kong siam zo lo ala oma wangin tlem diak nal deuh lai om ve a akhuar laya kan lu fu dewa wangin kan tang dewa ma se lungka vom kha nuwa kan tlan chuak thei ram chumi ti lo chu boina em kan tok lo kan tlan chak lo nen daria de chan ve ve la kan thleng thei rama cho te min eitir nuwa riak ve mai turin min som na sa hle a ma se atuk chu service le ngal ka du awangin riak lovin ka let le ngal kong diak lai deuh a omna in Walbeng road lama a hnai zawkang an ti awangin kan tlan na ngaya bok ka let le a zandanga po khokar kong thui tak tak tlan chang ka neya ma ni in ka kalmai thina ka hlau ngai lo hemizan po hian zan thimani awanga hlau hran chuang lovin ka tlan let le maya ka ho konga ka thil ton awang hian ka riak tamai lo le keima ka ho ta kha ka in chir vong thei hial kong diak le nal deuh lai kal lampo kan tan na bok chuan ka dai fu lo lak lo nen ka tang le dewa pick up lo tlan hlavin handyman le driver chuan min nora ka chuak thei hlau then zol penga reilo te ka chola avot ka ti dewa wangin ka korlum polythene ka fun a hnunga ka da chu phorin ka ha a meite ka zuk nuwa ka kal le ngal mai then zol penga tanga ka chua hian dar kuwa apel to a
metal rod mam chin ka then ta ka wangin ka tlan chak ta phian passenger ven thon turan omlova konga mam that bok hi chuan tlana sot viau thin reng ani kong chak lama tui kho thla omna truck lian ho te po an chol thup na thin chu ka thlenga chu ta tanga ka tlan chho le chu second gear te chuan min zo hle turani lain a chuai roi roya first gear po chuan min zo trok trok ke moti mai turani ka motor khal hi ala thar ang renga chutia kong chho ul lutuk po ni lova min zo manglo chu mak ka ti deuh mana a brake pad thalo wangin a ke a jam to a chho chu soilo chuka po a lir chak hlei theilo chutiang ang chuni tura ka ngai phot chu wang chuan kong sir zaw la ya chuan ka dinga ruwa chu asur to lo na in bo ruwa ka vot var mai wheel wrench le jek la chuakin ka din rem hnuwa kan kam kanga neutral da ina ke chu kan hervira a jam lo na samai si a le lamina vir thahle boxi a hnung lamani ringin a hmalam ka tiang bok chuan kan tile a hnung lampo a jam lo ve clutch plate la chu soisel na kala nei mi a si lo engma chia ka hmu lo wang le adik lo na lai han pu tur ka hriat mai boxi lo wangin ka tlan zui le maya a hma ang tho chuan ala chak lo em tho chutia kong chho ka tlan lai chuan ka hmalam motor light ina chhun pha ka chuan mi pakhat hi kong sira adinga ka tlan chak lo bok nen kong sot lai om ve bok nen light chuan a chhun ngain a chhun reng theilo a bo zui le dai chu mak ka ti hle mai a om na zone ni a ka hriat ka thlen chho lai po chuan mi hring hmu tur an om mi a boxi lo ma se heti lai tak hi chuan ka hlau em chuang lo thung chuta tang chuan muang changin ka tlan chho zela kongzol chin ka chhuwa chho ma deuh chuan ka hnung mai ni in ka hria ka tape ngai thla kara chuan othian khar ri ka hria hnung lam ena dar thlalang chu kuairem vatin ka en zau a hnung dar thlalang pon lama chuan mi hring bet deuh trai ang hian ka hmuta tat maya tlan muang devin dar thalanga tanga en lovin hnung lam hoi phein ka va en ngat a hnung light engin a chhun deuh ruai chawa chiang taka hmu theiani lo chu mai ba ka vale hoi zuai ka ni a hmel le alan dan zong chiang taka soi thei turin ka hmu chiang man lo bok motor hnung lam dar thalanga chuan a kham phei zongin a bok ni mai in ka hria din rem deuh na lai a chuan ka ding ta a brake rapaka le hoi chuan engma alo om le chuang si lo ka hmu sual nge alo bo le man jok po ka hre thiam to lo ka lauril ru ve deuh to a thom dang lam hriat in ring tak le ram huai mu in ring ril ru deuh chuan ka hoi hrek to mai a hnung chu va en fia du na ril ru kala pu tho boxi ka chuak don nge don lo ti ka ngai tua data ka phone phorin light ka ti enga ka motor light po chu ti thim chuang lovin ka chuak zui ngal motor hnung lam ka va en le chuan engma ka hmu chuang lova ma se ka hnung lam le ka sir vel chu la tak ka en ngam lo engemaw hmu don tata in hriat na nein ka hlau deuh tlat to motor chunga ka lut le chi a chu motor hnung chu aron ri popa chiang lu tu ka phuzokin ka thina phu ngal dot lau viau maila chutia ka motor hnung ron tir tu chu mu ngei tumin hnung lam ka hoi le wata ka hmu mai si lo nen ka chuak le wat ka phone light box chu ti engin ka va en le a ka motor hnung lam maruti ti in zia na lai chu alo khuar da ka kong chak lama tangin lunga ron tla ti donin ka din na chu kong thlang lamani a lung tla ringot chuan aron vom phakin ka ring si lo chu mai ni lovin le ya chuan lungte takte te bak chu mu tu rom chuang lo boka karil ruwa ram huai pathum ti ringot aron langa minti buai tu chu ram huai ani karinga engzat nge anni hrelo ma ila karil ruwa pathum ni arin naka nei tlat ka motor hnung khuar lai chu ka chul thua ka motora lut le ngalin ka tlan chuak le dona motora nung theita lo ti nun tumin cha bi ka hera voi nga voi ruk vel lai ka self nuwa po anung theita si lo motor ron tlan om se ka ti tak zet to a ma se are tlok mai le ngal bonnet cover hongin bataria in vuwa wire te chu ka soinok noka ka si ta thulut le in ti nun tumin cha bi kan her le a anung ve ta hlau mai battery wire ka soi ringot kha ani a
chu tianga anung le tamai chu makpo ka ti zok hial motor chu ti thi to lovin bonnet cover chu ka va khar le a tlan chu ka tum chuan clutch plate kang ang deuh hian clutch ka thla po in a vu vak vaka atlan thei mi alo accelerator ka tlo nat pu le a vu ring ani mai clutch ka thla po in a vu vak vak ringot chuti lai chuan ka hmalam hla deuh fe a chuan motor eng ka hmuta a kalam panaron tlana ni ti ka hriat phei chuan ka lom hle ani ka lo pharanga min tran pui thei tak hlavin ti ril ru pu in ka motor po ti thi chuang lo chuan ka lo ngai chang renga kongkwala aliam kha aron lang le ta reng reng si lo aron lan le ma in kong sira an chola ni ka ring ta deuh ti chuan gear thlakin ka tlan chuak ve le china apa ngai ve ta hlau mai ma a rit deuh phur anga min zo thawak lo ang po kha ani talova pa ngai takin ka tlan chuak ve le theita ka hlau bok nen ram huai khan min ti buai le ang ti ka hlau boka ka tlan chak ta khop mai motor eng ka pu na bor vel ni aka hriat ka thlenga ma se kong sira motor ding ka mu mi alova motor la chu ka tok bok si lo ka tlan chu a thei ma khan motor eng kha chu a om nge ya kha motor eng ni lovin ram huai eng ani don hi ka ti taringot tluang takin ka tlan zela sial su khendon nai kong chak lama kong peng omna a chaka chuan lung herna ha omin ka hria chumi zon ka thlen chuan ka hmalam hlatak kong kual bula mi hring ding hi ka han hmule a mi hring ani po ka ring to lo ram huai thowani ringin abul thlen po chu ka hupur deuh ka speed ti sang vakin chak dewa tlan pel tumin ka tlan chho vaka ka tlan pel lai te chuan ama chu en po ka en chiangam lo ti sat pola ha ti chu ka hria a ango vak lo boka niang thim thama chuan alang sar lo e mai ka tiril bok ti chuan ka tlan pel fel deuh chi ati inaron au thota chutia a auta ka chuan ram huai ni lovin mi hring ani ka ring le ta jok si kong sir po pan lovin kong la ya chuan ka ding chota a brake kara awangin brake light enga chuan ka hnung lam chu a hmu thei ve ruai ka tlan pel pa chu ka hmu zui le to lo lau to sana ka lain chu tia abo le dai chu ka mur sung sunga ka thawa min manin ka khur lek lekin ka hria chuti lai chuan sumo aron tlana motor eng ka hmuringot po chuan na sa takin min thlamwan ani in bemia lo ma ila chutianga motor lo tlana om hrim hrim chuan ka thlamwan pha hle akha tokin om zeu zeu se ka ti tak zet ram huain min ti buaya wanga hlau tak chungin ka tlan zela hlau viawe ti lo chuan sial su ka thlen hnuwa po mi han kai tho emo mi ina han riangot chu ka tum lovin ka du thak chuang lo karil ru in ka tong try mol mola chung min ti buai tu te chu min hno bo sak turin ka dila karil ru hlau na om to ero chu are mai theilo thung sial su ka pel hnu chuan engma buaina ka tok talova ka tlan pa ngai thei chin chuan ka tlan chak boka niang aizol po ka thleng ma khop mai mak deuh chu sial suk le then zol peng in kar ka tlan lai ram huain min ti buai lai vel khan motor to turawang em ema sial suk ka pel hnuwa chuan truck liante sumo then khatte le private motor te po ka tok le treu thosi ram huai ho khan an du to ka min ti buai theinan an lo ruwa man fel vek zok po ani mai thei ni dang le zantanga po khola tak taka ma ni tlan fo thin le laulo nia in soi ve thin kha hemi zan zet hi chuan ka hun man dan chu ka uan pui lo te e ka thil ton na mun kha tun thleng hian mi in an ton ve an soi po ka hre chuang lo mi khati zat jin vei wak zinga keima chau min ti buai bik po kha ka van duai ve hle in ka hria ma se ka thil ton awang hian tlan na tur ka hmu phot chuan ka kal hre pha chuang lova ka motora hian bible ka da thina ka hlau deuh tuma om chuan bible chu steering bul dashboard ta da in rilu tong try na ka hmang mol thin mi hring chu hlau thei na thei tur thei le hre om thei kan ni a christian te chuan ram huai te hi hlau mi lo om tak kan ni lain mi hringa hlau thei na om ve hian min hlau tir ve tho thin si chumi huna tak chuan min hne sak thei tu le min thlamwan tu hne na tluk lu na chang hriat le a tran puina be sei chu kan ti tur dik tak ni in ka hria ni